bay ule marchate ka umdona ka silfai sa ania marcha hi kan ti hul vekang puan te pona shruk hul theya nia te po pho hul thei thawani a bol hlo ka man tel turte purun war den som so thing den som purun sen an chamchi a bol hlo hi chu marcha ne na in mil tok kan ti ang kha kan telanga mei hi asanga ka da kan chok voi ve solang kan nem hi chuanin a ei ngal thei me a kan chen patang a puak per ve du thina marcha hi chu a khat moi tokin kan chok ve le thinang chuan re angai lawa minute ni don borvel chu ka chuang ve to a mei ko ofa kemin aron dum ve de thet thet to he marcha hi chuan min tur ani lawa kan chuang nem ve a kan da dai photang tel tak ka mang dona apa ngai te po kha man thei veka kan mamo dana zirin kan tel belanga mi hi asang bera ka da tel hi kan chuang hui photang tel po hui to he a khuvut fut me mei ko ofa ka da dai de hlekang asalut tuk ka azia de to a mei hi alai hola ka da an chamchi aron pok ve phek phekanga an chamchi hi chin lo chuanin a per du lu tuka chu a pok ve phek phek to a po lo hi chuan a hmui na hi a chuak lowa purun sen hi kan kang min vekang mei hniam te a kan kang anga mei hniam a kan hi chuan a hmui na te hi a chuak thabi ka purun sen po min thato a purun sen zong hi ka phor chuak dona a du tan chuan a tel thei thawa marcha khan so thing den som mei kha hniam ma kala da renga purun var den som minute chan ve vel ti hian ka chuang ve dona a helte po kha na tel theya mei hniam ma minute chan ve bor vel ka chuang to a mei ko ofa kan da dai photang kan tel chuan hmui po a dai vek to a marcha
chi a hang kan du te ni chuan a jino te pawh kha tel theih thawa bur fai bur thiang hlima ka thun dawna a hul tha tur ania kan thun na tur bur hi marcha umpa ngai ang tho kha ania kan hriat tur ero chu kan phor chha dawnin fian fai fian hul kha kan hmang thin anga kan thun hma hian a al dan te kha kan du danin kan siam photang tel hi kan du aya a tlem deuh te ni chuan tel chuan hmui kha kan telanga pikul siam dan hi chu a hrang hrang hi om ve a du dan dan hianin tui kan ti ang zawng khanin a siam rem vek thei ani tel hi a tlem deuh hleka ka leih bel le dawna tel chuan hmui tlem ka leih le a kan hriat theuh angin pikul te hi chu telin a chim hi chuanin a che thei tawh lowa ti hianin fridge a pawh dah ngai lowa ni sa pho pawh ngai lowa a ei ngal thei ani telin a chim tha a thain ti zawng te ni chuanin lo siam ve dawn nia ka channel min thlir saka wangin ka lo me